Lai Autonomous District Council Lai District ahian Lai Ram District ahian Engvanga sorkar ngialnghet apian theilo achan chu ramle nam mangai ain ma anih masial na in kan khata duam na in kan khata hruai tu ni kan in chuwa sorkar ngialnghet apiang theilo bani tundin huna chuan ei tuna general election anan neya MDC vote anan chiaranga result en han hriatanga eng party nge sorkar na la ang eng party po lo tling ta ulang sorkar ngialnghet piang to rawhse chuti ni lo chuan lai ram mi puite an khongai thlak lutuk council in buai chuan mi puiten kan tuara a hreom chuwang chuanin ramle nam in mangai tak ani chuan eng party po lo sorkar u ramle nam in mangai tak ani chuan buaina siam zong te emo sorkar ngialnghet pian theilo na kong dal zong emo tuma lo om to lo te u chuti ni lo chuan mi puite an khongai thlak thin lu tuka Lai District Council a hian sorkar ngialnghet piang to se ti hi mi zong du thusam mi zong du dan ani chuwang chuan ma ani tang ma hai to lo la tu te po lo sorkar la Lai District a hian mani masial an mamo lava mani tang mahai an mamo hek lava mani pumpui mangai an mamo hek lo enge an mamo he Lai District mangai tu Lai Ram mangai tu an mamo ani chu tu te po lo sorkar u council a sorkar na tu te po lo siam ro chu thila chu lo vong rang ro chu tin ni lo chuanin district nu fual district han mo bok mi te nui izat district kan lom nisel palange a hlo om lutuk Lai Autonomous District Council LADC in thlanma deuh khan LADC huam chung khosang sang tlowa zin kwal na hun tha kanei lawa kan zin kwal hun chung kha a reilu tuk lawa kan cham chunga ka thil mule hriat te po hi apon loi dewem o ti chungin han Thailand ve hrim tha hriat na kanei tlat pek ani hi long tlai veng puya hian kumsang kha zakwa song kwa panga tanga kwa ruk kha kapa na awangin kan om ve to a anuwa zin le fo ma ila veng puilam hi chu a hran pa taka tlole a har hle to a tun trum ka zin chu hun thol tak kanei lawa long tlai veng pui ba ka veng sang tlo kwal hun po kanei hlo bok mi sang tlo kwala kho sang kan fan nuwa karil ro lo om ta ber chu LADC a hian sorkar ngialnghet mi puite ta na rin tlak le mason na keng tel thei tu tur an mamo tak zet ti hi ani ka thian tha ka tlo zinga mi pathum chu LADC noya anghet lowa na sang vak lo thok an ni hloma an ni hian LADC in than boroka an hlau ber chu tran lam neya mi hriata tong chua ani achan chu LADC a sorkar na siam anom huna sorkar na siam tu ten an ma ni tran lo nia an hriat chuan an na atanga an ban le mai an hlo wangani an thodep ni berin ka hria an lainat om khop mai under current ti an uar hle long tlai khochung le a chevel ba ka hian long tlai le chongte in kara khosang tam tak kan tlo kwal boka tun truma ka zin puite hi kumsom ni MLA tun truma ka zin puite hi kumsom ni MLA lo ni to te an ni nokloma anin anti tur an tia keipo journalist kan yangin ka ti tur ka lo ti ve mai boka kan chol le ri ana khosang sanga mi sang ka lo kom kwal ve thin kami kom zong deuh tho hian LADC a sorkar ngialnghet nei an chak to thu te LADC a sorkar ngialnghet nei an chak to thu te chung ko le khotlang mason na om hlei theilowa an om reili tuk chu hreom an ti thu le za thak an ti thu te min ril tam ber ani khothen khata phei chuan an bial tu MDC chu in thlandona an khuwa campaign tura akal ti lo chu a hmel an mu ngai to lo thu an lo soi tun in thlandona hian a hmel an hule chau ni in an soi bok tak khathil te kha thil za thak lo tukasin bial kan neya kan bial te kan ngai poi mo lawa vote in thlandona achia a mangai ber om zia zangin kanan kala kan tong kam thiam na mangin mi puite
ma a thu ka in tiam le kan soya kanan tling ta chenga a nuwa hriat zui to hek lo le ma ni bial mangai lo chu e a next lia pova campaign ro i zak chem mayang bial in ai ni chuan i bial te kha veiro i bial te kha mangai ro i bial te tan khan eng thil tha nge i ti sakang in thandon chawa mel lang ni lovin a thai chuan atam thai ang ber tola enge an har satna enge an mamo tiang chi te hriat tumro chu ti ni chuan i hmalam hun tan po next le tan po i tan chan sa thanga tu main an king tha thai lawang che chu chu hrang ro ani thei don emni vote aron zong le a in vote le tho don tin a emni ti in ka zot hial hlom an ni chuan in thandona poisa aron sem hi adu tok via wa kan ngai ti in min chang mak ka ti in rap thak ka ti khop mai in chung ko le khotlang ta na mason nan sa jok a thlen in du chuan chu tiang mi chu engpa te candidate po ni se lo vote to lo ngam ula an poisa po lo don sak lo ngam to ro ti in ka cha ve mol ringota an zom ngei ka du pui le bok ngalim lui khuwa kan zin puiten public meeting an nei thuma hun ser mang tu pa upa lal chung nu thu soi kha gabinga hian ala cham reng mai asoyang diak chuan ka ziak thiam to lo mai thei heti hian asoya political party sang te hian bazara an tram le behloi zorlai ang mai maya min ngai to su mi puite po akana nga ona suala kan tluk lu lo a hun to thil engemaw be seya party sang te anron kalapia nga kanin lom lut po hi a hun to lo ma ni omna party a nget takin yom ngamang chuti ani lo chuan kan bial le lairam hian engtika ma kan son ngai lowang ti in thinlung le ti tak zetin asoya ari kha avamoi tak em lai autonomous district council huam chunga mi pui zong deu tho hian sorkar ngialnghet nei andu to ti chiang takin alang renga political party sang le an candidate te point sorkar ngialnghet siam antum le in riat theibok heti mek laya MDC candidate ni duwanga party omna son po an la omnual bok LADC a hian sorkar ngialnghet aom hlei theilo fo ani chuan laifa te tan chuan tor thiam a har le to in karing ke chuan LADC a hian party mala sorkar na siam thei an om lo wanga changrualin sorkar na an siam emo ani point sorkar nam thutur zonga mala an om ani chuan an ni chu laifa ten kan doron angai to zokin ka sia LADC a sorkar ngialnghet piang ngei turin du sakna ka hlane tin puzasef LNT a chuan laifa ten hena sorkar ngialnghet siam ngei turin a beiseya a fui boka du sakna a hlanani puzasef LMT a thuziak ani a thuziak kha a thasin a poimo bok tuna chuan mi puite lairam mi puite kan har thar a hun tak zet to LADC a sorkar ngialnghet apian thei na turtan chuan mi puite huaisen taka kan om a poimo tak zet ani chu isarang LADC a sorkar ngialnghet apian thei nan to te party po in sorkar na lo jang ra lairam hi lo mangai lul te sorkar ngialnghet lo pian tir lul te chuti ni lo chuan ramin ma ason theilo palange du tok phatang